Nukhloi zu na uayana anti na chan po min tem tir thin wang ani. Chasi nei chuan ki korte lei sakro. Huan hung tu chuan ara ala seng don si a. Wi char ani a anei tu chuan ran suak ve mai ru. An win pek le tum dan chu dang dai ve khop ma. Zu dal hi ka in thei lo chu wangin kan nu pon du tak min ti. Adu tak dan hi special do big me special lo. Adu tak dan chu common lo ve khop mai. Shem huna khian I o zong engthil nge oma kal lo hlawa isual em mai le. Miril ru tha apiangin ril run nat na an nga a miril om apiangin rin om lo an tong lim thei deuh hi an tra bel du kaniem le chuai thei lo min ti deuh fau hi chuan kan lo chuai sal tran to chu ani tui ku khau chuan mizo ho chu chhun ni samai mai po shom in tia niklangai lo zawan khopui a phe chuan om ula in phun chiar ngatin karing ani anti ni thian pa ka bial nu birthday ya enge pe ila tha ang tia I bial nu chu mel tha em mel tha lutuk ani chuan ka phone number hi pero mi parin an om lo ti ve zia su min du tak tak tu an om lo ti ve jok mai ro min kheng tu te a in kan chak ti hria tur o ma se chel lo tak te chuan khen an do lo ania ril ru chu analo lu na ni takin lu chu lo tu ngang mo nula senior hi pitar kum king lo anti le to ole khati zong kha an hria next sa chuan in hei aya tam ni za thlak tak tak te kan la ron da tur angai ta ida thome khonga in kan channel te mino subscribe sak theu turin kan song cheu